ti division thlir tu te chibai ule silal enkawl ikani a Serchhip Vangkhua hilau ngai thlang Serchhip le Buarpui inkar-a Asian Development Bank ADB sum hmanga laihzauh le siamthat thawh chu zawhfel anita a Serchhip le Thenzawl inkar-a Mat Lei pawh Vawiin atangkhan mipuite zawh theih tura hawn ani bawk Serchhip le Buarpui inkar-a pui siamthat Asian Development Bank loan hmanga any state road investment program scheme hmanga thawh ni a kem somnga panga thui niin he na hi hlom hnia then ani a hna pakhat hi Serchhip atanga intranin chalkhan kon thleng ni in hei hi kem som panga point pahnia thui ni a pakhat hi Thenzawl atanga intranin Buarpui thleng ani vele thunga hei hi kem som thum pakwa point pariata thui ani thunga kong siam na hi tantia construction limited chuan thokin kong laihzauh le black top na an zawhfel nuwa Serchhip le Thenzawl inkar-a Mat Lei siam na chu thawh chhun zom reng ni in he na pawh hi zawhfel ni to in tu na chuan he project hi zawhfel ani ta ani he project nuaya hian lei pahnih dawh ni in Mat Lei dawh zawh ani hma hian Thenzawl le Buarpui inkar tlawng lei chu dawh zawh alo ni to bawk ani he na thawhvil tu project director H zoram lian chuan he na hi kumsang hi som pali December thla atangkhan thawh tan ani thu soin project pumpui chu cheng VBL chisa thum pakhat point pakwa pasari ani thu soya hemi atang hian civil works big chu cheng VBL chisa hni som thum pakhat ani thu soya Mat Lei do na hi an zawhfel nuwa shileng awanga a hawn na nei theih alani lawa wangin Nimin khan lei hi mipui zawh theih tura hawn na ni thu le official a hawn ero chu sarkar ho tu te ruwa man na angin shileng re hun lama nei alani tur thu a soibok project director chuan he project na an thawh chung hian mipuite le khotlang hruai tu te troi om na thatak an dong ti soin tuang taka an zo thei chu lom oma ti thu a soibok Nimin khan Serchhip District-a COVID-19 shikai mi panga hmuh le niin Serchhip District-a shikai hmuhchhuah chu zathum somruk paruk an tling to a Vawiin khan shikai mi somnga pasari enkawl dam an ni Nimin a Serchhip District-a COVID-19 shikai hmuhchhuah tak te hi thunat laboratory a sample en fia somhni te atanga hmuhchhuah ni in Horticulture College Thenzawl a thok tura tun hnai street pon atanga ron lut an ni a an vai hian mi pa vek ni in khung shan na hmun om lai vek an ni Nimin lama report man lawa ni zan khan rapid antigen test mangin Serchhip a shikai mi pahnih hmuh an ni boka pakhat hi tun hnai street pon atanga ron ho ni in pakhat hi shikai hmuh to nen in kom hnai na nei an ni bok Vawiin khan Serchhip a rapid antigen test mangin sample somli en fi ani a thunat laboratory en fia turin sample som pasari lak ni bokin zanin lam hian an result po hriat le theih be sei ani Serchhip District-a COVID-19 shikai enkawl lai mi somnga pasari te chu Vawiin khan nursing school CCC atanga chhuat ti ran ni vele a heng shikai enkawl dam tak te hi tun hnaya state pon lama in thlanna duty kal PTS Thenzawl an ron thlen hnuah shikai hmuhchhuah te an ni heti lai hian Vawiin khan Serchhip District-a COVID-19 shikai enkawl lai mi pali te chu ZMC lama enkawl tura thon an ni bawk heti hian Vawiin thleng khan Serchhip District-a COVID-19 shikai hmuhchhuah chu mi zathum somruk paruk an ni to a an zinga mi zahnih somnga pasari te chu enkawl dam ni to in shikai enkawl lai mi za pariat an lo oma shikai hmuhchhuah nunna cham mi pakhat a om to bawk ani Serchhip District atanga shikai hmuhchhuah enkawl lai te hi nursing school CCC a mi somthum pahnih integrated Ayush hospital Thenzawl a mi pakwa Horticulture College Thenzawl a mi somhnih pakhat PTS digital classroom a mi somthum pahnih le ZMC a mi pali baka home isolation mi som te an ni Serchhip Bial Assembly by-election nei zawh tak ka INC candidate PC laltlan sang a chuan Vawiin khan Serchhip-a VLTF som pahnih te hnena chanpui na poisa fai hlan PC laltlan sang a hian Serchhip Bial by-election nei zawh tak ka tling zo taloma se Serchhip Bial ngai sak zui zel alo tiam to angin shileng do na konga thok tu Serchhip khachunga village level task force VLTF som pahnih te hnena achul anga an man turin Vawiin khan cheng sang khat theu a hlana ama hi aizola a om lai ni awangin Serchhip Block Congress Committee a treasurer lalrin dikale shwai tu dangten a ai o in an hlana ni PC laltlan sang a hian by-election nei zawh tak ka khongaya vote hlutak petu te zong chunga lom thu soin Serchhip Bial tan thei top chhuah zel atum ti a soya Vawiin a Serchhip-a VLTF te chanpuin a pek ba ka hian Thenzawl lama po chanpuin a hi pek ala tum thu a soibok Serchhip District chhung a East Lungdar khua tun hnai khan vok thahnem tak thi a oma heng vok thi te hi
a sample la a en fia tur niin result ero hriat alani lo Serchhip-a HNVT Department ho tu te hnen atanga thu kan don danin tu hnai khan East Lungdar khodaya vok vol na hun pakhata vok engemaza chu chan hriat lovin an thi a Nimin khan vok pasari thi lein heti hian East Lungdar vok thi hi som panga la yan tling to ani heti anga chan hriat lawa vok thi an omawang hian vok thi te sample hi en fia tura lak ngal ni in tun thleng chuan engma result hriat alani lo thu an soibok Serchhip District-a hian khosang sang soma chan hriat lawa vok thi hi chin chiani to in vok thi zong po somthum paruk an tling to a chan hriat lawa vok thi tamna ber chu East Lungdar khwa hi ni in Thenzawl vok paruk athi to boka Serchhip-a vok panga thi in chiatlang not wanlai phai le Buarpui vok pahnih theuh an thi to a kang hun wancheng te che kon le lungkola te po vok pakhat theuh an thi to bokani heti lai hian Serchhip District-a African swine fever awanga vok thi omna keitum khwa chuan tun thleng in vok thi ala om bel le lo ti an soya keitum khwa hian vok thi pakua om to in an sample en fia zong te chuan ASF hi an kai ti hmuhchhuah ni ma se ASF hria wanga thi an ni ti fin fi ani hnuwa vok thi a om le to lovani hria thei china Mizorama hian ASF wanga vok thi hi sangkhat zasari somhni pariat an tling to a Nimin khan vok thi somhni pakhat a om bel le ani Serchhip District-a kung upa te hna COVID-19 vaccine pek chhuah chu kalpui zui tum ni to lo ma se mipui mamona awangin voin thleng khan vaccine dose khatna hi pek chhun zom alani Sarkar lai puirwa manna anga COVID-19 vaccine pek na kalpui meka hian tun thlani khata tang khan kumsom paria chunglam te hne na hridan na hi petura ruwa manni in hemi atang hi chuan kum upa le midang hne na vaccine dose khatna hi pek to ri lo tura ruwa man ani a ama ero chu mi puinol pui kum upa te zinga vaccine la lo an oma wangin le mamo na asan e ma wangin voin thleng khan vaccine la lo te tan hian hun hon le ani a atir lama vaccine lak tum lem lo amai ro chu shileng tho ni na aron tho le ta ka wanga vaccine lak du hi an tam le ta deu nia ngai ani Nimin khan Serchhip-a vaccine hi kumsomli panga atanga kumsomruk inkar mi somni paruk hne na dos khatna pek chhuah ani in kumsomruk chunglam mi pakwa te hne na pek chhuah ani boka voin lama chhunzom le ni in voin lama vaccine pek zat ero hriat alani lo thung Kumin sang ni somni pakhatar Serchhip-a Sorbial KGP conference thurel bo zuin voin khan Serchhip-a Sorbial hmuhchhuah KGP branch lianber Serchhip Konpui branch KGP te chuan Serchhip blood bank kada turin thisan unit somthum panga an pe Kumina Serchhip-a Sorbial KGP conference chuan Serchhip bial hmuhchhuah KGP branch ten Serchhip blood bank ka kumin chhunga thisen pek relin hemi ti hlotlin na atan hian AVBD Serchhip branch ten ruwa manna an siamangin voin khan Serchhip Konpui branch KGP te hian Serchhip blood bank kada turin thisen unit somthum panga an pe a thisen petu te hi mi pa somhni pahni le hmeichhia som pathum an ni Serchhip-a Sorbial hmuhchhuah hian KGP branch panga omin hemi hmalam hian Siangtlang branch KGP te chuan thisen hi an lo peto boka shileng awanga in khwa kherna kalpui mekara Serchhip blood bank ka hian thisen da khol sa atlem to awangin shileng laka in kai shwai na siam zom chungin thisen pek hi kalpui ani Federation of Mizoram Government Employees and Workers FMGENW bul tuma Sarkar Thawh Association sang te chuan COVID-19 do na atan an ni khatlo Sarkar Thawh an remti Mizoram Chief Secretary in FMGENW Shuai tu te koma COVID-19 do na atan tholom tho ve tura angen na bo zuin Nimin khan Sarkar Thawh pol sang somruk panga IO te chu FMGENW huai hotin aizol wana pa hol an chu khoma he huna hian pol somthum pakua IO ten an pol ngai dan soin association pathum ti lo chuan Sarkar tholom tho hi tha an ti a pol pathum te chuan gai na thiam deuh an dil rualin meeting in arem tilawani chuan tlan chiat ero an tumbik lo ti an soya heng pol pathum te hi frontline workers lamvek an ni a an association a group C le D te chu ngai na thiam tura an du zwal an ni bok he thut khoma tel te hian atam ber du dan angin Sarkara ni khatlo tho tura thutluk na siamin association le mi malhar san na bik nei te chu ti luina ani lo angin in thlasung lo turin an ti a heti lai hian pol sang IO zinga sum din hunin azir lawani chuan Sarkarin in ren chem lama tan lave se an du thu soi chuak an om nual an ngai mo zwal te chu ACDP board som pali pa hos le sum harsa ti reng laya contract in pek reng te ani
ZPM Legislature Party chuan Chief Minister le Finance Sangtu Puzoram Thanga chu Thenzawl na athat zawk nan le Chief Minister's Relief Fund CMRA fa poisa pedu te tan po ril rodam taka han pek theina turin state mipuite hne na thucha siama kan har sat na te soifia tur an phut thu an soi Voina thu chuan siama ZPM Legislature Party chuan COVID-19 shipuina voin hin atan min hanrun leta ka hian sarkarin ma lak na sang te chu an thlopin pui an ngai na chuan an in pe reng ti an soya chuti rual chuan Chief Minister in sarkar sungdin hmun mipuite hriat na hanei tami alo le adu na lama sung seng reng thei chunga sarkar na thok te hne na ve bura khon tamai chu ramshwai tu omdan tur ani lo Vawiin kan tran rual na athat zawk nan le Chief Minister's Relief Fund CMRA fa poisa pedu te pawh ril rodam taka han pek theina turin Chief Minister le Finance Minister ani angin state mipuite hne na thucha siama kan har sat na te soifia turin zoram thanga chu an phut thu an soyani ZPM Legislature Party chuan kumsang ni somni pakhat somni panni budgeta SCDP atan cheng noi sing li da te chu COVID-19 na wanga ele in lama har sat na tok te kan ral matong VLTF le LLTF te chan puin ata na mang tur le Mizoram State Healthcare Scheme sumboma cheng noi sing ni chuang la om chu COVID-19 veiten athona in enkawl na an don theina la mang turin an nge na mani du sak zong te ta na siam sak ti to pa mipuite ta na luang chuak jok to tura Chief Minister an be sei thu hi an soyani ZPM Legislature Party chuan Assembly Speaker in pulal du amalak lu na tiam chin omlova thul chu poi an ti thu le kar le a khian film khur tak chungin MLA ta na la lut ngei to turin an ngen ngal bok ZPM thalai te chuan thuthar the dar tu te chu shileng do na konga amashwai tu anga poma ham that na om ang pek ve an phut thu an soi Voina thu chuan siama ZPM thalai te chuan zoram mipuite chanchin thar le sha tur poimo min chhop chhuah sak tu kan chanchin bumi te le media lama thok ten sipui leng ka ra po an na thut lova mipui rong bol na hwai taka an thok chu ro puyan ti thu soin chanchin thar the dar na konga thok tu te chu covid do na konga amashwai tu frontliners anga poma ham that na om thei ang te po pe vezel turin Mizoram sarkar an ngen thu le an phut thu an soini heba ka hian ZPM thalai te chuan COVID-19 shipui do na konga matong tu healthcare workers te police te disaster management lama thok tu te village le local level task force te impact na le thatho mek te chu ro puyan ti thu le an chuan thu an thu chua hian an tar lang bok Nimin Khan Mizoram sample sang thum zahni som thum enfia ni in heng atang hian COVID-19 shikai za somriat pali hmuhchhuah le an ni a Mizoram shikai hmuhchhuah chu mi sang sari a in an tamta ani Nimin Khan ZMC Laboratory sample sang khatzali som thum pakhat enfia ni in heng atang hian shikai som sari pariat mu an ni a anzinga mi som sari panhi te chu Serchhip District mi ni in an vai hian shikai nen in kom hnai na nei an ni a Serchhip District-a tangin shikai mi paruk mu ni in CRPF mi le sa tun naya state pon atang ron lu tam ni bok Nimin Khan district shanga tunat laboratory sample za som ni pasari enfia ni in heng atang hian shikai som panhi mu an ni boka Lunglei District-a shikai mi pasari mu ni in anzinga mi paruk chu 2nd Battalion MAP mi le sa tun naya state pon in thlanna duty ni in pakhat hi tlabung lammi shikai nen in kom hnai na nei ani a Serchhip District-a shikai hmuhchhuah mi panga omin tun naya state pon atang ron lu tan ni bok Nimin Khan Mizoram rapid antigen test mangin sample sang khatzaruk som sari patni enfia ni in shikai som kwa pali mu an ni boka anzinga mi som sari pali te chu Serchhip District-a shikai hmuhchhuah ni in Lengpui airport screening point atangin Mizoram ron lu tur zinga shikai mi som patni mu an ni a Serchhip District chung hun shanga shikai som ruk patni mu ni in atam zok te hi shikai nen in kom hnai na nei an ni Longlai District-a shikai som pakhat hmuhchhuah ni in Lunglei le Serchhip District-a shikai mi pathum ve hmuhchhuah an ni boka Mamit District-a shikai mi pahnih hmuhchhuah ni in Saitwal District-a shikai mi pakhat hmuhchhuah an ni bok Mizorama COVID-19 shikai zinga tukin khan nun na chan om le in lalmuan pui kumsomli pasari ramhlun veng lai aizol chu ZMC a aborala lalmuan pui hi thin cancer ni in tun thla ni thum khan Lengpui airport screening point a COVID-19 shi akai ti hmuhchhuah ani a ZMC a dalu ngal ni ma se Nimin zin khan aboral zuita ani khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ani